lungin atranga chuak hlim hlol konor chu zingma taka thovin a in soizoya tuipui kama chuan nuvalai pakhat mu in zingkar kara tui cheng a mu awang chuan makti deuh tak hian a thlek wangwanga chu nuvalai chu panhnain a hming an zota chunu chu Marilyn ni in konor anen chuan thatakin anin bia a Marilyn chuan an ommek na tuipui kam chu an chung ko mun ngai nat ani thu hrilin akal zia thu an soya konor chuan mun nuam tak ani thu soin library a na thok ani thu an hrila Marilyn nen chuan thataka ti dunin Marilyn chuan lekhabu angai na thu an hrila konor chuan a thona library a chuan lekhabu thatak tak a om thu hrilin tlove ngei turin an soma nuvalai Marilyn po chuan atlo ve ngei tur thu hrilin tumlo dovin thiana anin siam ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shra mang u konor chuan a hna chu thokle in a boy thei viau maya Marilyn chuan library a chuan ron mu in konor chuan thatakin alo bia a Marilyn chuan sunglass a vuatlata wangin konor chuan mak ati dova nima sela engma zot boy du lovin Marilyn chuan in thana lampang in ziana lekhabu omna lam chu an zota konor chuan tual thana lampang in ziana lekhabu an dana hmuna chuan hruain a lekhabu chiar du zong chu a hai puya konor chu api chuan ron kovin Marilyn chu akal sana Marilyn chuan konor chu ron mule in lekhabu po ngainom mel deuh a ho saka konor hnena chuan lom thu soi pa in tip satan poisa an pe a konor chuan tilo du su ti in Marilyn poisa chu alak saka Marilyn chuan hosanin konor chuan a poisa don chu an endika Marilyn chuan a phone number lo hnu che in nuvalai pomlai nei Marilyn chuan konora angai zong tlat mai konora chu cafe pakhata kalin police pakhat jok chu awa muwa an hun tiama a thlen man lowa wangin jok chuan alo kam khat laka konora hi mi thatin jail atanga kumthum lai lung in atan nuwa parola chuani in anun dan engkim hi en thak zui zel ania police nena in report ngai ve rengin anung changpo a uluk angai viau maya dan bo chiatna ane ani vai chuan jail tang le theini in konor po a fim khur ve hle jok chuan konor chu how shapin in mu hun anti dar kara chuan tlai to lo turin an hrila cafe a lo om ve ho chuan jok anung chang chu makanti in complain an neya jok chuan a bet mu in officer ani thu an hrila konor chu thunun mek ani thu midang bula chuan soin cafe a lo om ho po chuan an lo hrethiam nga la jok ale konor chu pona imbele in jok chuan azom tur thu a hril hrepa konor chuan lung in tan a hre to ema wangin ama thunun tu jok a thu chu oi atum bok konor chuan Marilyn kha khola bia in leng chuak turin an soma Marilyn chuan a man lo thuwa changin a pasal fachom nen ti turan nei thu in a changa konor po chuan turlui du lovin khola man lai chuan police officer chuan konor chu ron havin pak kharlaya pak chung omam phal lo thu aron hrila konor chuan khol a mana wanga adin lok thuwa changin police chuan akal sana konor hi a hmel a ngal hmel ve ema police ho pon an zuamin dan bo che hmel a pu ve ani konor chuan a hna chu thok ve le in lekhabu chi hrang chu an omna tur thawa thatakin arem fela
arem zo nu chuan a ho tu nu miss kimi hne na chuan a hna a zo to thu hrilin kimi chuan lekha budang chin fel tur a om thu an hrila konor hi lungin atanga chuak ani awangin mi in an chhor du lova kimi hian lo khonga in thatakin a chhora a miss kimi hne na hian lawm viovin a thu a oi thei hle Marilyn le afahron chu library a chuan ron kalvele in kimi le konor chuan an lo munga lawata Marilyn fachom chu a street ani thu kimi chuan soin konor hne na chuan an le khabuma mo zon pui turin an hrila konor chuan Marilyn tenu fa chu zon pui ngal vatin an le khabuma mo ang chu an zota a street chu a le khabu zon omna chu hrilin Marilyn nen chuan in hnuai lama anin zuya Marilyn chuan konor chu pomin a hmeichhia zok chuan an hel nuai popa konor nen chuan in stratutin hun an hmang duna mangai na tharlam an chendun hnu chuan a street chuan anu hron Marilyn chu ran kovin in chunglama rang takin a chho ngal vuta konora chuan hnunglama sabar tongin a chan lo khana pomlai nei nuvalai Marilyn chu akap ta zot zot ani bermai konor le kimi chu te chuakin a street te chungchang chu an soiduna kimi chuan a street bialpa jareta chanchin chu soin a street aya upadai ani thu an hrila anu hronin bialpa no pangdo konor aneya a fahronin bialpa putar anei vele a an nufa hi an chedang dai ve khop mai Marilyn le konor chu pa ka in hmule in nupa ni si lovin nupa nun an hmang dun le a an tal tak tak chu in hor khoma bi thak mai an chak om thin an du to ka anin stratu hnu chuan konor anen chuan thamuang takin an muduna konor chuan a chanchin chu hrilin college san kalain a thiampa kevina chuan no pangkut a thlaka konor chuan dan atumna lama a thiampa chu nem thlu in cement bana kevina chuan alu a soa a thiampa chu thi in jail atan thu Marilyn chu an hrila kumthum lai jail atan nu chuan ron chuak le in anu bula a khosa chota tual that to ani awang chuan ngai zong a hmu to lo baka na thatak tho tur a hmu thei to lo thu soin Marilyn chuan thatakin a hnema a pasal putar hosa chu a hne zia thu soin a pasal tel lova am pahnih chowa omdun a chak thu a hril tel bok Marilyn nen chuan anin hmutam tol tola konor po chuan ngaina ve zelin Marilyn tel lovin a om thei thowa ma se azuam to lo zok ani a pasal om lo lai te chuan an ina in muru thinin Marilyn nen chuan in stratutin hun an hmang du thina Marilyn chuan ka pasal a thi trep to alom kum somriat aya rei an dam ngai hleinem ti in konor nena an chen dun hun tur an suang to thina konor thuak chu suk sakin a pasal chu da botir dan angai tu ave renga a pasal putar tel lova hun man anom tur zia chu thiam taka soi thinin a pasal chu huatir atum ru hle konor chu api kiminen chuan leng dun le in anim po to viau maya Marilyn tenu fa chu mu in a street bialpa jaret po an zinga atel ve a street chuan a le khabu ho chungchang chu lo zotin chhirna hun thra anei lo thu an hrila Marilyn chuan a tlangval bum me konora chu ti sa taka lo mel plisin nuvalai to na tlangval konora atal boi thin hle Marilyn chuan konor chu khola bia in a pasal chu a rel le hrepa abula a om theinan chuan engkim a huam thu soin konor ril ru chu hne atum ve tlata konor nen chuan tuipui kama in mu tumin khol an ti topa tuipui kama chuan in mu in Marilyn chuan konor chu pangchang o takhian an bia a fahron a street nen chuan ni hnih chung an zin bo tur thu hrilin an ina chuan alam engma a om lo thu an soya a pasal chu that mai tura hrilin a pasal chuan alukhama silai ada reng thin thu a hril tel bok
merili ni chuan poisa idu pon ka pe mayang chetia thlemin konor chuan poisa ama mo lo thu hrilin a hmangai wang chowa a pasal tha sak adu thu an hrila merili ni ruah manna ang chuan a pasal tha sak atum don ta ani zanania konor chu merili ni te ina chuan lut ru in astridi pa chu tha atum ta a mai chu tuam tlatin merili ni te room chu adapa silai chu muchuakin thom a hreta merili ni pasal chu ron ho in konor chuan hun rem chang alo zong ve renga in chunga a cholai chuan zui ru in anin muta in sual buain merili ni pasal chuan asilai chu a chu saka ka atum lai chuan a hnung lama tangin jaret khan aron bei thuta merili ni pasal chu ron thatin konor chuan jaret chu engtitura ron kalnge ini ti in an zota jaret chuan thom a hriat thuwa changin engthil chi ange thleng en fia tura aron lu thu in a changa konor chuan jaret chu kap thutin merili ni pasal le jaret chu an boral ta ani konor chuan asul nu engkim chu thian fai vekin merili ni te in chu a chu asan ve bok merili ni nen chuan in bia in a pasal a tha to thu an hrila jaret chu aron in rol ve awangin atum lo dova aka lum thu soin merili ni chuan a omna hmun an zota konor chuan hrilin merili ni chuan an omdun thei to tur thu hrilin konor hian nuvalai merili ni adu ema wangin tual a tha pha ta ani konor chuan a phone chu khoin a number save lo pakhat hian le khabuti thumal aron thona konor chuan makati in a chan ni om angai tu ngal vata a chan chu hrethiamin police lamin an zong ti a hrengala a biru na hmuna tang chuan tlan chiat tumin a insiam ngal sok soka in chu chu asanin pona chuan jok le anauten an lo ngak reng mai officer jok chuan merili ni pasal le afanu bial pa thi na crime scene a chuan athisen an hmu thu hrilin ama man tura an local thu an hrila konor chuan jok chu bei thutin rang takin atlan chengal vata police ho chuan man tumin an zui bok konor chu pha in officer jok chuan in pemai turin an hrila konor chuan eng thuma soitur hrelovin a message don chu en an tuma ache taka chuan police pakhat chuan ron kapin konor chu an kaplum ta ani nom chen na longa chuan merili ni le afanu a street chu ron langin a pasal thi nan afanu nen ruah manna an lo nei renga an pahni hian in ngai zong in nei in ang anin kopa konor le jaret kha mang tangkain a street pa an thata tona chuan ven thon tur engma an nei to lowa wangin zalen takin anin kop thei ta ani